hun liam to churun lang le in liu jeng chuan ei ronga bol mol mola chumi pa chuan in su in chhuat no zui le bok jekian po ron ho in liu jeng chuan a be khai chu hlim tak hian alo lak sak wata a ho ma thu soin rong bol ala pe cha lo deuh thu te chu a hril siam siama chua chu ano som le ri jekian chuan liu jeng boi taka a cheya mu chuan pan na in a chhuat no na ken chu alak saka in thlak tur a shilin movie en tur a shwai tur thu chu a hril zuya phur taka hun lom om deuh a thlengem ni ti ya liu jeng ina zo le chuan an pahnia an chwa dun kha to thu lo soi supin in thlak thwai thwai tur chuan a hril zuya ei rong kalbol pe si lawa tiya chau kalama ko chuan pon lama kan ei mai don nia lo ti in liu jeng po phur takin room lama chuan atlan lu zui ngal jekian chuan gas vel chu lo off felin liu jeng in enge ha kang ti ya ron zo chuan eng po a in me vek thu in alo changa a ingest dan chu apomem ti in a ron mu a noi chunga a tha lo ti in ani kasam kasyam le lok ti a let le tum chu a chel wata atlai to thu soin a shwai chuak zui bok movie theater churun langin an movie en chu mu nom ti takin liu jeng chuan a ena jeki an han mele ro chuan ani chu alo mu thludai thunga popcorn barati haratum po chuan amutui bok nen a har mai theilawa liu jeng da ra ngeng tha sau sau chuan amu hil zui le a hun danga chuan liu jeng chu ron lang le in jekian damdo in lam om mek chu va bia in abuayam ti le thil a hun taka ei turin a shila jekian po chuan ei don cha thu soin lunchbox a hong fel vel cha tia chuan emergency zai turan om thu chu an ran shila emergency om thu liu jeng chu shilin phone chu ada a an department room atang chuan man mo takin a chhuak zui ngal liu jeng ero jekian ngai to ril ru tak chuan alo om ve thunga zana chuan jekian birthday ni bok nen a thei to pa romantic taka an zan ja kil na tur chu lo bua sain liu jeng chu a buai hle a jekian ero operation an nei na a andam lo nun na chan tum chuan thei to pa chwa ve mek ma se anun na ero a chan thei ta chuang lo liu jeng chuan jekian lo ho har le ra sur bok nen angai to em wa jekian chu ko tumin atei kwala ma se jekian nero in a phone a chang theilo jekian churun lang ve le in an department room a chuan chaw takin arun pen luta tui chu in khol kholin a do kana liu jeng in ei tura siam saka mu chuan a mel deuh wang wang ei atum u ka ma se a chak to lo bok nen a da le ta top zan reila ma chuan an ina ho in chung dining table a chuan bati le ke kalo in hung rana abul loka an no pathala kalo ombok a in thiam lo hle a zan la ya phone no ti ri chuan liu jeng chu ti harin jeki an na lo kwa be cheng ti a sha chuan anui var vara an mun na bul do kana jeki an phone om chu banin tunang zan reya an ran biak chuan apoi mo ani aringa a en sak zui ma se arin lo dewin senior dong alo ni engi anti arun zota chutiang zan rei to arun biak awang chuan liu jeng chu aril ruan nuam lo hle senior dong jeki an nu pui hwal hlui alo ni bok nen jeki anan arun kwale ta ka chuan a phone ken lai chu thlawin a chelok ngam lo anuwa theile theilowa charin a message don chu a en non le a aril ru chu a boy ru tak zet engwanga ron biangya ni ti angai to zui neu newa atok zinga tho chuan jekian chuan ei rong lo bol fel diamin ei mai thei turin alo chhop chuak thlap to a liu jeng ron tho chuakin chu a mu chuan hlim takanui var chungin aman siam sakalo tum thu chu a soi zuya jekian chuan ei tura alo shil nuwa an ei chan don cha chu a phone no ti chu a ron rile liu jeng ril ru po ala peng ngal ti sha takin jekian na phone lampana kal chu a mel chui wangwanga a phone ne na aron let nuwa po chu ei mai lawin phone chu a khoi zui le neu bok chuan liu jeng ril ru chu atinuam le cha lo sup chungai to chiang lawin a hop ringota arin ain alo sa se chu phuzokin asa ati thu chu asoya akut chuan a in zap zui molmol jekian chuan ron enin ale kangem akan chuan ilei kha
chua ro alo ti chuan Liu Zheng chuan a lei chu chwa in a zap ngal mola chu ji ke an ron mu chuan I a em ni eng tin nge khatyang thil te I oi thei doctor zirlai ni lowem ni alo ti zui dai Liu Zheng chu har chuak thutin a om dan chu a siam rem thwaya a wang ve mai ti soin chu tyang thil te chu ka she ve lom a ti zui le anui var bok ma se ji ke an ro a thu soi shelo ang mai chuan phone chu alo la met mol thunga Liu Zheng bok chuan in thlashung deuh hian mi in an lo bia chem ni ti in a zota ji kan po chuan Liu Zheng chu ron en vatin hospital lama changin ani ti in phone chu ada thlave ta boka Liu Zheng chuan thil soi du anei thu soin ma se thin rim lo turin a shil zuya ji kan chuan soi turin alo ti mai bok Liu Zheng chuan zana amu thil nuwa mi in an lo text ti soin hospital lama changani takin ti in a en thu chu a soya ma se hospital lama chang ani lo thu chu a soi le je kan chuan ani chuan tunge alo ti ve maya senior dong ne na changin ti a shil chuan je kan chuan phone chu banin min lo tek samo ma se kawa musi lo ve atile maya Liu Zheng chuan nuam ti vak lo hian ti pal thil thuwa ani le thu lo soin a kutapial thuta a dilit pal thu chu a soi le thwai a in thiam lo thu chu a soi zui bok je kan chuan a poi hlinem ei toro ti in a phone chu da thla in ama chuan ei ngal mola Liu Zheng pon nuam ti vak lo chuan ei zui ve ta bok Liu Zheng exercise la a atlan pa chuan ji kyan le senior dong te bak a ril ruwa an om theilo ji kyanan senior dong a mel sha tir lai te an engkim a mu ve phak chin chungai to zuin a ril ru chu an pani bakin alwa meu law zana chuan ei siamin a boy le hle a ji kyan tan chu tui tak siam sakatuma le khabu ne nain chop nok noi mai ji kyan po operation room a practice sin a boy ve hle a a chan pa lawyer ne na anin biak na te ngai to kwalin ani po a ril ru chu a boy viau Liu Zheng po senior dong nen anin biak na ngai to kirin ama thak tu ang leka angai a ring lawem ni ati lai te je kya na om na chu shil lo ma se osam taka a sha thei thu a soi lai te kha angai to kira Liu Zheng chu a lau thong hle je kyan chuan senior dong a thlang le mayang ti te chu angai to kwala zan rei to lama je kian ron ho chuan Liu Zheng do kan bo lo mu hil chu har thwain a boy pui le ngal sok soka a chau ringin shower nei tura lo ti in a ei tur su pa siam sakte chu a ti lum sak tur thu chu a soi zuya je kian chuan room lam pan pa chuan mi pa pathum lai operation nei sak thu le thil ei chak na po anei lo thu soin room a chuan alu zuya Liu Zheng chuan darkar thum lai a ei tur siam saka a boy thu le a thil siam chu atem china tue ti thu te pumtan po a tha thu te soin a ei tur alak chwa sak ta thau su bol choya room lama alu chuan je kan chu sai si ramu in alo mu hil der to a Liu Zheng chu a shil hai viau bok su pada nuwa ani po mu ve in khumzau taka chuan a voi khatnan in simia lawin an mu zuya Liu Zheng chu a ril ro nom lo le zwal viawa an in kar chu zan khathil thu le ka ashangin adang ta hlok ani ber doctor ning te chu ron langin a fapa chuan artui kan sak chunga kin do kana lo kil me ka Ningjang doctor ning fapa chuan apa ne na chuan engtikin nge nutero ani nen chuan in lawin na ya ti in a zot mek bok doctor ning chuan jingkar kara chu tyang thu soi lo turin alo ti thunga Ningjang bok chuan vo in lam school kal pe lo thu chu a soi le apa chuan changmom chun chuan engwangin mo ti in a lo zot Ningjang chuan an zirtir tu in an nu le pa te chu ni nuwa family sport an nei hun tura telve tura ati thu soin apa chuan apu abyak sak to thu le a boy wangin apate nen an kal tur thu chu a soya Ningjang chuan lung oi lo takin chu wanga kal du lawani thu chu a soye an vai chuan mi pa vek an ni le dona mi in min nui le vek dona sin no pangchia takin ati zuya apa bok chuan tunge chung kwa mi pa pathum an kal theilo thu lo soya I cho kha e zo ro
engwangin ngei le eilawa alo ti ve dai thung ningjang bok chuan ringwak lo hian noilam mel pa in a phun zui nang rewa chu doctor ningan a hmu chuan a khongai le reuh bok si a chu a eizo veka school akal bok ani chuan a boina nei chu chinfel sakdan a zon don thu soin thu chu atiam taringota ningjang pon puitling takin alo bu ve ngat in high five zawin chu a eizui ngal bok beya damdo in tualama chuan liujeng chu thomhnovar lam deuh veka in thuamin aron kalpheya analin a chhelo tak zet Dr. Cheng chuan la dewa chengin lo enin Dr. Baile and Dr. Upon an ron zom ve zat Dr. Chengan anal thu alo soi chuan an thlek ve wat liujeng chungchang chu Dr. Ule Dr. Bai chuan soi zui ngal lutin a bopnal zia thu te chu an soya Dr. Wan angel angmaya atekin lain Dr. Bai chuan Snow White alo ti boka Dr. U chuan ani chuan ami te kha ala nei lawani chu alo ti a kalang ti in kun nyam dok chuan anin kai phei zui Dr. Cheng chuan an monga ron pe dot dunin Dr. Wan chu a junior ani thule fiam thu tho na na manglo turin alo ti mak Dr. Baila chuan I junior chialom I monu po ani hleinem alo ti ve thunga liujeng kalna laman en le cha chuan Dr. Ning nen an local dun le che a Dr. Ning chuan ngak tura shilin thil soidu anei thu chu a shil nuwa nak tuk le ya ti ya soi lai mek chuan liujeng chuan case histories vel kha I duani tiro kalau bot sai watanga kalau thon don chenya lo ti watin alo chong khala mase Dr. Ning soitum takero ani law chu a soitum ani lo thule a soitum jok chu ti ya nuam ti wak lawa a soitum lai chuan liujeng bok chuan exam report kha emni kha po nakina kala chhuaka nga karon peang che ti in alo soi khalle zung thil dang soi ngai lo omem ti in liujeng chuan a zot le Dr. Ning chuan ai ti in alo chang ta top liujeng chuan ani chuan ka hlata omro alo ti wat thunga Dr. Ning chuan sha thiam lo takin engwang chuan mo alo ti ve bok liujeng chuan mi rel ni apum pel du wang tia shilin akal zui nal nala Dr. Ning po akal lo nalama chuan akal zui ve mak damdo in chung lam churon lang le in liujeng le Dr. Ning chuan outpatient duty nei turin anin ba sai le meka dam lawan en ma chuan Dr. Ning chuan tlon deuh taka liujeng hne na nak tuk le lama ti tura neyem ti azo chuan liujeng chuan shelo der makin damlo ena hun to thu soin bele medringal bok mi somruk pasari lai mai en turan nei bok nen an boy le hle a chu ba ka an rei bok an zo nu chuan Dr. Ning bok chuan liujeng chu biak le atuma liujeng ro chuan nakina kanin bedon nya ti in atlan chuak zui ta dai rang tak chuan toilet lam chu apana athleng zui ve ta thuai a in thiar zo aron chwa chuan sing bula Dr. Ning chu kushumul mal pa in loading ve renga iwa rang ve ti in kut chu asil zui ve ngal Dr. Ning chuan ani po chu ma ason thu alo shil ve boka liujeng la chuan atlan sak thu alo soi ve zau Dr. Ning chuan itlan sak mo ti in nak diploma ningjang te family sport telpui turin asom ve ta shama liujeng chuan family sport mo ti alo zotin athlok fing tak chuan shathiam zui le ngalin anui haka ningjang nu angalem chang turin mindu amo ati le chuan Dr. Ning chuan lem chang tia soilo turin alo ti le zau liujeng chuan nui le hakin keile nang ka soi omja chu inu pui hlui hi family sport day ya ifa panu anga lem chang turin mindu amo ati le chuan Dr. Ning chuan arem ti do ne moti in phormel tak mai chuan alo nui su rewa chuta liujeng bok chuan thil om le moi po niem ni ti makin akal san zui ta dai Dr. Ning po anui toi zui tak mai department room at chuan ron in zui lut le in Dr. Ning chuan angai to na satlu tok thu shilin sport day pa ngai ang le kani thu chu ala shil fana liujeng ro in helai muna alokal chan te chu soi pa in ajera chuan chu in a assistant po ni in afapa school bang po alam sakchin po ani mai theya mase afapa nushon angle zele ro chuan ni atum lo thu chu a soi ve mak
Dr. Ning ero in sport day pa ngai ang lek ani thu in ala thlem fana Liu Zheng chuan na tho angai to thu alo soi thung chutia anin thlem lai tak chuan Dr. Cheng le Dr. Ding te chu ron lu dunin Liu Zheng le Dr. Ning in hnai taka an lo om dun an mu chuan Dr. Ding chuan makati hle a Dr. Cheng ero chuan in pahni in heta in lo om ani mo in boy hle ni in alang ti in anui zui hokhoka Dr. Ning po a office lampanin a phei ta vut Dr. Ding chuan Dr. Cheng chu nin mel taka enin engwangin nge khatia inui kher ti in azot I boyna anilaw pakhatla chuan alo ti muka Liu Zheng ron tho chuak chu lunch ei do nem ni ti in alo zot wat o tia changin a chuak zui ngal Dr. Ding po a tiffin khaya ron chuakin zo na ngai bok alo zot le a Dr. Ning chuan chu chun ei hun ani thu le iril acham ve lawem ni lo ti makin a chuak zui ve ta dai bok kanchina chuan Dr. Ning chuan Liu Zheng chu ala zui zela an kianga kalve sham tur chuan ala som ring bok Liu Zheng ro chuan alo nin to mel hle a anu dik tak zok so mai turin a shil Dr. Ning ro in a theilo thu le ama chu a ai o mai tur chuan ala ngen sha ma Liu Zheng ro in shilfia dan tur zong mai turin alo ti ve thunga Dr. Ning po chu a beidong ve ta deuh bok nen a thalom a ti ve ta top chohnulama operation neina a ama pui turin a shil zuya Liu Zheng ro in an inkar borak siam that tuma atlun na emoti in a lo lom chia lo Dr. Ning ro in eng thil nge moi lo ngai to bik le ti in ani lo zia thu chu a shil ve mak Liu Zheng po chu a in thiam lo le deuh si a Dr. Ning a lunch box ro ka mu chuan engwanga ei ve lo nge ani ti azota chohnulama operation nei tur a nei bok nen a hlen chhuat that thei lo hlau viau Dr. Ning chuan kanchin alo thlena chohme zong zong a zo to thu le a thakhau chia om to thu soin chumia wanga ei lo ni in a soya Liu Zheng chuan a khongai ve le deuh si bok nen a lunch box chu Dr. Ning alama chuan nor phein ei tura shilin a thak ve lo thu chu a soi zui zat Dr. Ning po chuan kalome ti in alo ei ve ngal mai bok Dr. Ding le Dr. Cheng anon lang zui zata chutia an cho in pelai Dr. Ding in aron mu man bok si wang chuan Dr. Ning lama ron din pa chuan chome tuile result tak tak anei thu chu soin ei ve tur chuan a ti zuya Dr. Ning ero in a ei lai chu a tok thu soin lom thu chu alo soi ve sup Dr. Cheng chu ron lang zuin Dr. Ning chu ron bia in aron nui sanga Dr. Ding chuan engwangin nge inui renga ti in ngei mel zet chuan alo zot zuya Dr. Cheng chuan chutia ati chu angei ve khop mai nui chunga a pian thu te soi ve in a tarmit phel mel chuan nui songin an mengkwal vela Dr. Ning taknyal pon alo ei lo khop mai chuta Dr. Ding in a ke arun tlo chuan mel ve runin engwanga tlo nge ani ti chu azota ama vek chuan Kasia Dr. Ningan Dr. Rani cho e saka chu wang chuan I hlim lawani tiro kalaka I thin rim na shitlalek su Ninga eng angnung chang nge Dr. Nau pang tak hian anei hi tile zwa zwa in Dr. Ning le Liu Zheng te po chuan an ning ta dewanyang an mung ra pom khomin an kal san ta daya Dr. Ding pon a ke ra sak wak pa in a in choi son san ve ta dai bok Dr. Cheng la chu dar thlalangin en pa chuan anui le vela ama chuan tui ti takin a chu chu a ei zom ve le tamai bok neurosurgery department room chu ron lang le in Liu Zheng chuan a dokan na operation an nei na turami in bua sain DVD te nen lam chuan a in chop nok deuh ruma tania churon kalin Dr. Ning a thiam thil ho iruk sakem ni ti in a kyanga aron thu zui Liu Zheng chuan surgery a nei tura a assistant a som thu soin zirna satangai thu chu alo soya le khabu chu a keu boi viau bok tania po chuan I thokrim hle mai ti in a theiron ken te chu a bar zui ve ngal Liu Zheng chu ama aron lang le in ala in bua saina sa hle a video clip sang sang enin mi chet vel dan le kalmang engkim mai chu azir chiang ani ber
Dr. Ning po ron langin Liu Jeng nunga chuan thawm chhuah mia lawa ron in lanin a thil ti chu a ron thlir puya a thok rim ve tak zet ti a hre thiam bawk chu tianga thil en chu a tangkai pui rei vak lawang ti shila a ron chong chhuah thut chuan Liu Jeng chuan alam hoi vatin ani chuan engtin nge ka tiang ti in alo zawt zui tura ati nuwa Dr. Ning chu akal zui vuta Liu Jeng pona zui ngal zat Operation room a chuan vamur tuya changa inzirti rin hunan manga Dr. Ning chuan a zirtir tu in a thushil neurosurgery chu chemte mor zum lam keng chunga lam ang maya film khur ngai ani thu so yin Liu Jeng la chuan a tike ngal chuaya ti thattir le in film khur tur le a kut chu thata ka chela in beng dai tura shilin ami chu khodang hoison to lo tur chuan a shel boka chutiang chuan an pahni chuan film khur takin anzir duna Liu Jeng po athiam sot kher mai Dr. Ning te in churun lang le in Ningjang chuan apa ne na chuan anu alo shwai ho don thu a soi kha ti in alo soi lang le a Dr. Ning chuan engtika ti in an thom no suk tur la in akal zuya Ningjang chuan apa chu zui pa in I the ngil tu emni tukin zinga I soi kha ti in ala zot ve chok choka apa chuan dil kan siam to kha chol kala vek to karun tel do na lom alo ti mai thunga Ningjang chuan chu tianga ni lo ti ve ma se Dr. Ning chuan thom no suk tur poma ba jum lam pan pa chuan an pahni an ni do na pa le fa pa in daute ati thei do na ti in a shil le a Ningjang chuan anui lo shwai kir ve don ti soi kha mi pa pathum ni to lawin mi pa pahni le me che pakhat turin alo ti le apa chuan ni lo me chia an tel lo mi pa pathum I du lawa mi pa pahni nang le ke kan ni maya lom alo ti ve le tlat thunga Ningjang chuan apa mel ha chung chuan kanu lo shwai turin ka shil lo che emni ati zui le ha a apa chuan chutiang kan soi lo mi pa pathum I du lawa mi pa pahni kan ni mai alo ti le tlat thunga do ti soi ti ya a fa pa in a au khum vak vak chuan ba jum pon lama da chuakin ba jum ma ain khar nan ta dai Ningjang chuan do soi mang ti a au vak vakin akal sona kalpa chuan puitling in no pang laka chutiang thil an ti chu du lawin a phun ve no boka kongka chu hongin a chuak ta dai hospital churun lang le in nurse chuan Ningjang chu apa te department room a chuan ron shwain apa omlo thu le a ko sak tur thu soin chumi chunga lo ngak tur chuan ati a Ningjang hoi kwal chuan Liu Jeng chu mu in ko pa chuan ama mu tur son ania kalokal ati ngal wat Liu Jeng pon ron mu ngalin a mingin a ron ko ngala rang takin alama Ningjang chu atlan phei wat Liu Jeng chuan nurse ne na chuan lo vakal masa tura shilin a boy pui tur thu chu a soi ngal wat nurse kal ve le chuan engti tura local ngi ani azot vata apa omna azot zui bok Ningjang chuan apa chu ina om thu le a local chan chu an sport huna shwai ve a du thu shilin a chan chu anu ani wang ti in Liu Jeng chu a shila Liu Jeng chuan ho photila in kan thlen huna kan soi chale don nia tia a thlem chuan Ningjang chuan chera thu that so pa chuan min tiam ma lo chuan ka kal son lawang a ti ve tlat Liu Jeng chuan Ningjang do kana boka lulul ve mel taka mu chuan anui zui saka chuta Ningjang ne na chuan a thu soi chu ngai thaturin a shil le Ningjang iro in engwangin nge anua ni ti chu apom du tat lo ti chu alo zo thung Liu Jeng chuan nuama ti ta chia lo bok nen Ningjang a khongai ve si chu apom ta ringota an sport huna akal ve tur thu soin anin promise dun ta thlap ama a chuak to lo tur shilin an ngai to don hle ani ti te chu a shil tel boka